ole ka channel thar thiam jirna ka lo lom vek chewa elo lo ani chuan lo subscribe vela bell icon kha khongai milo me sak vele la chuan like and share kha milo pek sak ve don nia tun tuma kan lo ti tur hi chu phone number bo recover dan nia hei apps hrang oma hei ma se ke ni chuan messenger kan hmanga messenger i man chuan ta hi chuan olsam em a messenger kha ngan lut anga chuan chat a hi ni lut anga chuan i rol thlanga i rol thla zelanga sorry phone contact ti hi zongang kan zon hmuh nu kan lut anga a hnuai zawk ah hian manage contact ah hian kan lut ang hei hi signal a hmanga that ve anga ya net a hmanga kan ngak deuh hlek anga tikhan a lo lang ta a chuan a hnuai ah hian i rol thlanga i number duh kha a lo awm tawh mai anga chuan tiang hian a awm anga mahse tah hian luh tur a ni a kan lut anga ei lai mi hi phone number hi kan chin chianga tikhan kan zir zo leh ta a ka channel i lo en awang kan lawma chuan i lo like a i lo log pui ngei ka bei sei bawk a chuan bell icon leh share leh like thai tih chuan i lo comment ve dawn nia ka lawm e.